van thengreng khian mun pakhat magnetina thir a hip ang maya hip na thrui nga em eng kal chak em po ina akal tlang thailo omin isuang to ngai to em van thengrenga lo makle danglam tak hun le ni te herkol ani na mun andu tu dana pot koya sik soi danglam thai chu black hole hi ani heng black hole kan ti te hi arsilian turul tuk maiten an chakna tha an lawa an mani a hydrogen le helium kang turte aloral hian an thi ti ani ve thina chung arsilian te an lo thia an chakna tha alo so ni tang chuan black hole te hi an lo piang ve thina ni nunna an lo nei ve na chu arsi thi te atangina ni chung en na an pek chhona ber gas al thaite alo kan zo chuan an mani chungril atanga hip na tha chaklu tuk mai lo chuak chuan na sa takin a hip thina asor muk faka kanni aya alet som ni aya lian te phai chu tu hrik tiat lekin asor muk thai thin chutiang kopa in beng muk an awang chuan hip na tha an nga ema magnetina a hip pha khuam chung anai ang hianin black hole te po hian hip thai huam chung an tha achak bik na lion nei ve boka chung chu even horizon an ti thin black hole te hian an chevel van thengrenga thil reng chu an mai ngai lo ani bera scientist na an mu chobel jinga maktak pakhat chu heng black hole te hi khovel angin an vir ve renga hetia an vir pa hian an chevela gas te arsidang tele an black hole puite ve chu an lem lu thina an thang lian thur thai thin ti hi ani he kan chen na khovel hi arsi khovel sang tam tak te jinga pakhat Milky Way galaxy an ti te jinga ani a kan galaxy lai taka hian black hole lian em mai Sagittarius a kan ni aya alet makta doi li zetarit chu avir mup mayani hetiang taka thil lian ritle muk em mai ani awang hianin a chevela omte a po black hole hian ngong tam tak aneya scientist ro pui Albert Einstein a general theory of relativity in asoidan chuan black hole na ya meu hi chuan hun po hi akal chak lei theilawa muang changin akal thina ni ati a black hole bula kan han leng khothong ani chuan hun rei lote anga kan chin chia pon lammi tan chuan hun rei tak alo ni don ti na ani hun tam tak alo ral man to don ti na ani awangin black hole bula chuan jin khothong mai achi don lawa hei hi time dilation ti ani a interstellar movie ento kan ni chuanin time dilation omje dik tak chu kata khan chiang takin kan mu thai ome black hole te hi mihring metemo man ruate manga mu thai an ni lawa ama atanga en na pakhat ma achu lo awang hian zirchian po harsa tak ani bok a chevela thil che dan le in sik soi kwal dan atangin black hole ni phung hi anzer berthina khovela ama sa ber ni turin galaxy M87 antia black hole ruang am chu fel fai takin MIT scientist ten ama sa ber ni turin an nei thaya he thalak zungbun ang tak alaya adum asir kwal asena eng vel la tur hian man ruapo an nei haw tak khop mai khovel mun sang pariata telescope an buna chung telescope te chuan data an lo collector chara chu tho theina in mun puilama computer thiam te bula an phur phaile thina ni achang chuan black hole atang hian energy chi khat jet anti chu eng ang chak thuakin black hole atang hian achik chuk zok thina eng tinge eng taknial po hubbe ani laya akal tlang theilo laya heng jet te hi a in siama apu chhuat thei chan takhi scientist te po in a chan na tak an la hriat theilo ani black hole chungchanga mithiam tena zona an la zo fo chu black hole chunga hian thil tam tak hiblu ani a heng a thil hiblu te hi engtinge an omzui tak zel ti hi ani a he hriat chen lo na hi
scientist te chuanin black hole information paradox ti in aming an vua scientist thren khat te chuan rin thu an sama black hole hi kong khar pakhat mun pakhat atanga mundang lak jin theina an ngai ve thunga hai ero engma ti chiang thei tur thil mu chu ala om si lo ani black hole te hi mihring ngaya rap thlak view ma se entika ma kan mu emo to arin om lova chuti ruling black hole te hian van thengrenga arsipian le thi thua te din phun pui mo tak an chela physics dan kan man zong te hi ama hian aman ve theilo awang ero in top na ni mai o ma mo yani a zan bawruak thiang taka han hoi vel te hian kan mu le hriat mi lawa khian black hole te chuan van thengreng an lo sik soi char ani bere ani le black hole chu van thengrenga thang chikhat ama nei tu hi bozel ani lai chuan alet ling thoka thok thin thang chikhat ama pantu piang te narle ta chak chuk zel thin black hole let ling ang thoka thok a om ve thinem chu tiang chu scientist te ngai to na le rim thuwa pakhat a oma chu white hole ani machine te hriata white hole lo lan na masaber chu Einstein mathematics black hole phir intia tak lo om dun ta se ti zel din na tanga lo in la tran ani a black hole ina magnet ang maya a hip na huam chung even horizon athil omte chuk le thailo tura a hip betlat ang lo takin white hole te ro hi chuan even horizon an nei ve a chung an even horizon bula chuan engma akal vel an phal lawa an nei apiang chu an chak chok nga zel mai ani an the leng dor thunga thil sakhat an yemo tharui tak ngial point an nei thei ve lo thung white hole kan ti te hi mihring ten atakin la mu in arimara po la hrelo mai la scientist te suang tu na khovela ero thil ngai nom tak ani a black hole ang lo taka a che vela chakna tharui te thil leng vel te a the chu mol do na wang hianin heng white hole te hi scientist te chuanin nasa taka eng le turin an ngaya heng energy ati chu tam tak te hi black hole ina a hi blue a engma a pe chuak velo ang tak hian heng white hole te hi chuanin a the chuak zung dona chung energy tena an transmission an impact le na le an chuana konga hian white hole te hi nasa takin ati eng le tura an ngai scientist thren khatte ro chuan heng white hole te le black hole te hi in zom thei tur in kalpo thei tura an ngaya chu in kalpo na leilon chu amhinga wormhole an vua he tiang thil hi atak taka alo om thei ngai ani chuan he wormhole kal tlang hian arsi khovel pakhat atangin arsi khovel danga scientist te chuan ajin mai thei an ring boka ma se heng wormhole te kal tlang hianin arsi pakhat an kalzom thei ani chuanin van thengrenga khianin du tu danin mihring te mo khol te chu an chetla vel thei don ti na ani a ma se chu ero chu suang to na khovel kan mu ve phak ngai lo tur hun lo la kal le tura om tura ngai chau ani white hole theory a ngai dan ngai nom tak pakhat chu he universe a in siam tan la ya big bang thlenna chan po kha white hole wang hi ani e anti a scientist thren khat chuan tuna kan arsi khovel alai tak atanga pon lam panzela lian tual hi atira chuan white hole atanga ron in kap chuak ani a white hole hi hengzong bul tan na ani e ti in scientist tam takte chuan theory an lo phu ve boka loop quantum gravity ina athukin tela chuan black hole te hian ral hun thi hun an nei ve thina an thi hian an ral top mai lova black hole an ni la ya an lem lu zong an hip lu zong kha an chak chuk le veka chuti chuan white hole la an chang thina ni an ti a chuti ani chuan black hole property a kan soi zo na information paradox kha he white hole bok hianin a chang thei don ni in an ngai
hoi thol te hi an hun chung a rei lo em awang te an lan hun chung aral le thui awang te hian lamu lo le hre thei lawa scientist te chuan anin ngaya si khen po ting lo lan hun chung an nei ani lo ve po in kan mu le riat phak lo khovel ar si khovel la taka heng hoi thol te hi anom tura scientist te chuan an ngaya ni hoi thol te hi astrophysics zirna huam chunga chuan thilmak sil fia thei lo ala ni renga a om lo te eng tiangin nge hun le khovel an hong dan chia ti te chu scientist te chau tu zo na lian tak mahuna an la chan tura an nga yani